chu wang chuan an kal don tlai hi mi helai hi ti hian in u enge zia tian a fai ti hian a ron fai top me hei mau na te po hi ta thei mi lo mi hian ni nan lo en thina an lo chen be asir ko vel te po hian ron kala hei helai mual te hi lo wa tu ma kal kan ni ma se heti ang hi lo om ti kan se da wangin hei kan va lo ta lo mo nei thiang lo ti khan ta tro chu wangin an ni hei mau abul vel po mau to lo shim mai hei ti hian va chu ni lo tro tlai fai ve top mai ni mo amak le mai hei ti hian abul vel hi chu fa na chu tla tho ta tlai ruang tuam lai tak hi ti na ni mo mak le in thu ve ni mo hei ke hiap angai na zual do a lau lo zual do hi tian an lo na a then ni chuan an tri a thalo an tia an tri ve deuh mà sei chu tiang vakin ang tin vak om don ve chung vela hian in vak chu om don mi tro amak le me ti hian in lo fai ve top mai ni dona amak le me ti hian in leiruang tuam hi zilai bo te pok an zir thinin karinga leiruang tuam om na te zawng lu ru ro om na le thinglu bul om na te khan nei thiang lawa an lo da thina chu wangin tian helai po hei he lampang in vat eng ve khi chak lampang ne he lampang an vat boka maro chu helai mual ter te bi ga hi an zu all don ta ni chu mak le me he maro chu in lo thuna sal du kan lo chen en lo ve kan hi tro maro chu tlai bora mau to lo shim atang hian she thiam thei chu ni he mau lian pui chha pui trâu mai helai mual big te hian trâu mi alo me ni eng wa hi mak khop mai cho nên này đón ta đâu top tiền nào mi này chỉ là vắng asir top tới trên này mấy đón tiền upa tên anh đủ lâu anh tìm box ya bi để bút tên sẽ để sang anh lâu này hi chu giả tu rồi à chân phải cho nên này rồi còn lại anh tên thì hay lại chọc về phê thế bọn ông xin anh này về ông gì à chuan chung ngoài nghe ông thì về sẽ chọc đâu mà thì phải chấp là chăm adik chia bi bút để chuan in samak thina ni tên lâu tu china thì khan anh nu đây à anh nuôi te hiền thuk dewa te eng mo lo om thine ten lo ti thine ni maro chu lai pe tak chu an om do na mi lai chiam te chu tro mak ve khop me tian na thel ro te po hi han tla se om rei the lo ve an lo ti ve te thlata ni mak khop mai hi ba che vel hi eng ma mau trâu mi alo mai lo ma khai mi mu tur hen kal wang ni thla dewa tangin ming lu lo wat lai kan ti boy lom om khop mai hei dar som pa ni ridon to kan pheng kan thuvel chinange kan ti ko top hey yen leiruang tu ma chuan kan thuta leiruang tuam hi kan soi tong khan pi pu ten ser le sangan lo nei ania chu wang chuanin aram hi lo nei thiang lo an lo ti thina ni chu wang chuanin film khurangai khop mai maro chu ti hianin kan thutvel chin shim ka voi khat mu na nia la hmuai mi lo te poinom garinga ti hian amak ve kho me hi ti fai chop te po ngama ro choi hi an lo thuna sa deu hlek to ti an lo zuk en na sa a then chuanin an la hmuai lo ve thowa kha ti ani wang khanin tlem chuan an lo chen ka duai chuan lo chen na sa deu hlek ani ti chuanin nakina hi kumlak lo te po kan en lenga alani zerem ti te po kan en do nia hi helaya bulvela engma mau